khuai te hian an khuai pui te hi an zuk ve thin an ram chunga khuai dangin an ti buai emaw hian an in zuk ve thina mihring ang toin an khuai pui te zuk hi an duh lovin an hlau ve tho ni kola kan ti te hian fingerprint hran an nei ve a mihring fingerprint nena han dah dun hian hriat than mai a har ve hle ani Brendan Fraser kha damami film an shoot line ni kho hreloin a awma a thilo chauh ani a hlau wa nge ero chu a hriat lawa Hollywood ti an tarna Los Angeles ami khu Holy Land tia soi ani thina sang kha zakua somli pakua khan Hollywood ti in an thlak ani Iceland khu kumtin centimeter li vela len belang zel ania a chan chu tectonic plate a chet wang ani an ram mi pui za somruk khu an ram khopuya cheng deuh vek an ni Helea thosi omlo na ram om chhun chu Iceland khu ania a then chuan aram temperature an hiam em awangin an in thla pung theilo an tia tak tak ni mo